After this, Jesus, knowing that all things were now accomplished, that the scripture might be fulfilled, said, I thirst. May God bless you. Amen. Chu min hnuah chuan i suan thil leng kim tuna a kim tawh tih a hria a. Pathian lehkha thu kha a thlen nan ka tui a ha le a ti a. Pathian lehkha thu thlen nan i suan thu a sawi. Lalpan malsawm che rawh se. Amen.